Episode hmasa lampang kan thlir let chuanin Wang Dong mipa anga kan hriat thin kha hmeichhe hmeltha turu tak mai lo niin Yu-Ho hmaah chuan a veikhat nan a hmeichhe nihna chu a lantir a. An thian ho mai bakah teacher te thleng thleng chuanin anni pahnih chu an lo lawmpui a. Yu-Ho leh Dong Ar te pawhin chu zan chu thianghlim tak, am tak chung siin an hmang dun a. Yu-Ho in a thuruk te chu teacher leh elder te hnenah a tukah chuan a hrilh a. A hnuah Yu-Ho leh Dong Ar te chuanin Yu-Ho thusawi chu bawh zuiin Dong Ar chuanin amah ang chiah chiah mai hmeichhe pakhat a hmu nih kha. An va kal chhan, Iuhawiin a sawi amah ang deuh nu chu Dongar chuanin a va hmu ve ta ngei mai. Mak a ti lutuk chu a lo meng kawk kawk, amah ang thoin a pakhat zawk Huang Chiwar pawh chuanin mak a lo ti ve hle a. Mak an intih piah lamah hianin feelings dangdai tak mai, sawifiah thiam mai chi ni si lo hi an feel ve ve bawk a. Iuhaw pawh an awmna hmunah chuan lo thleng ve chiahin Huang Chiwar a hmu chu mak pawh a ti ve ang reng hle a. Huang Chiwar chu Kal mai a tum. Iuhaw chuan lo ding lawk teh tiin. A hmai tuamna Iuhawiin a lo man sak kha pek a tum. Chiwar chuanin ka mamawh lo ve tiin a kal zui nghal. Chutianga a kal liam hnu chuanin Dongar chuanin Iuhaw hnenah, Iuhaw, Wang Chiwar khanin ka hmuh rual rual khanin feelings dangdai tak mai min pe a. Amaherawh chu A martial soul leh a attribute te chu keimah nen hianin a hrang hlak tih ka hre thei, a ti a. Teacher Zawi a lo lang zui zat. Teacher Zawi chuanin, I hre dik lutuk e, ka hre sual te a nih loh chuanin ani khanin martial soul pakhat chauh a nei a. Amaherawh chu Dragon martial soul ah pawh Dragon chak leh vang lutuk tak mai a ni, a lo ti. Dongar chuanin Senior Beibei martial soul Light Holy Dragon nen khanin A in ang ang em le a lo ti. Teacher Zavi chuanin, In ang lo ve. In senior Beibei Martial Soul te chu Blue Lightning T-Rex Dragon chumi mutate Light Holy Dragon a ni a. An powerful viau nain Dragon tlan peng pakhat ve mai an ni a. Elder Muen Light Holy Dragon kha Beibei Holy Dragon ai pawhin a la piarin a la chak zawk a. Mahse Wang Chiwar Martial Soul ve thung kha chu heng ho ai hianin a chakin A la piar zawk a, Iuho chuanin Dragon thlah chhawngtu Twin Dragon an tih kha a ni thei mai ngam a lo ti. Teacher Zauvi chuanin a dik chiah, Dragon God atang lo piang Twin Dragon a pakhat zawk a ni. Tunlaia Dragon type Martial Soul kan hmuh ang ho hi chu Dragon God atang lo piang Twin Dragon chumi a Silver Dragon zawk chumi Silver Dragon thlah kal zel peng pakhat ve chauh mai an ni. Amah ka hmuh khanin Kei pawhin ka hre ve chauh, Dualo continent ah hianin Golden Dragon Martial Soul nei an lo awm tih hi. Iuho chuanin a Martial Soul kan chhui chian chuanin Dongar nen hianin an danglam hlak bawk si a, chuti chu an in ang satliah ve mai mai aniang a a lo ti. Dongar chuanin kan in ang satliah ringawt chu a nih ka ring hauh lo mai, ka ngaihtuah chian pauh leh thil eng emaw dik lo hi a awm tlatin ka hria a lo ti a. Teacher Zawi chuanin ni chiah e mawle, A hmai hi tuamin amahin a che chhuak fo va, outsider ni siin inner course student ah hianin an la lut nghal bawk a, amah kan hriat chian hi academy tan pawh hianin a tha viau dawnin ka hria a lo ti a. Iuho chuanin teacher Zau, eng emaw idea tha deuh te i nei reng reng em a lo ti. Teacher Zauvi chuanin tun atanga reilote hnuah hianin kan academy chuanin Soul ring zawnna hun a huaihawt dawn a, he thil hi inner course student te tan chauh a ni a, Wang Chiwar pawh a tel ve ngei ngei ang a, Iuho a hrim hrimin nang pawhin soul ring pakhat zawn belh i ngai ni lawm ni a lo ti. Chu mi ni atang chuanin ni thum lai mai chu a liam a, a sin a lo inthlak a, Iuho leh Dongar te pawh Wang Chiwar kalna ah chuanin kal ve ngei tumin an lo inruahman a, Dongar chuanin A hmai chu a lo tuam ve. Chutah Iuho chuanin, Dongar nga tige kha thil kha i tuam ve kher a lo ti. Enga tige i va in ang em em ve tia an zawhna vel hrilhfiah vek ka peih lo. A hrim hrimin midang hi an tel ve dawn emaw ka ti a, khawnge pakhat hi a lo ti. Chumi a sawi zawh rual rual chuanin chung lampang atang chuan lo zuang thlaiin an senior Gong Yang Mo kha a lo lang zui zat. Junior Iuho. Junior Dongar, min hmuh lohna a va rei ta ve, min lo ngai em a lo ti. Yu Ho leh Dongar te chuanin, E, Senior Gong Yang Mo lo ni reng chuanin i ke kha a dam tawh elaw an lo ti. Senior Gong Yang Mo chuanin vanneih thlak takin Soul Guiding Department hoin Soul Guiding Tool min vuah sak a. Ka kal leh thei mai ni lovin ka cultivation pawh hi a improve phah nghe nghe mawle. Ekhai, Wang Dongar chu nula hmeltha tak a lo nih hi mawle. Yu Ho, nula hmeltha tak tak hianin an hual vel che nih hi a lo ti. Yu Ho chuanin a rilru te tein a tha e, Senior Gongyang maw pawh a hliam atanga lo dam mai ni lovin a cultivation pawh a lo improve e a lo ti a. Ani hi kan lo hriat tawh loh takin Jinglua Kingdom-ah Yu Ho te nen hianin Evil Soul Master an va bei a nih kha. Tah khanin vanduaithlak takin A ke pahnih hi a chan a, anmahni kaihruaitu tur chuanin kan va kalna hmun tur hi Jingdua Forest Core Area a ni a, kan tan rual theih nan kan soul power leh kan martial soul te i sawi zel ang aw a lo ti. Yu Ho chuanin ka hming chu Hua Yu Ho a ni a, Soul King level, level 52 ka ni. Ka martial soul hi Twin Martial Soul, Spiritual Eye leh Ice Scorpion te niin, Ka first martial soul, spiritual eye, soul ring pangana tur hi ka mamawh a ni, a lo ti a. Kei ve thung hi Gong Yang Mo niin level 70, soul saint level niin support branch ka ni. Ka martial soul hi Rainbow Dragon niin tunah hianin soul ring pasarihna tur ka mamawh mek a ni e tiin inhmelhriattirna chu Gong Yang Mo chuanin a lo nei ve. Chutah Dong Ar chuanin kei hi Wang Dong Ar niin Level 61 Soul Emperor level ka ni a, Storm Attacking Brush niin Commercial Soul hi Light Goddess Butterfly a ni a, Soul Ring ka mamawh hrih lem lova, Yu Hawnin hianin Martial Soul Fusion kan ti thei a ni a lo ti a. Chutah anni pathum ten introduction an tih zawh chuanin an teacher anmahni kaihruaitu tur chuanin Wang Chiwar chu ti ve rawh tih ni awm tak hianin a va melh. Ani chuanin ka hming chu Wang Chiwar a ni a, Level 60, Soul Emperor level. Tunah hianin Soul Ring parukna tur ka mamawh a. Ka Martial Soul hi Golden Dragon niin Attacking Branch ka ni e a lo ti. An teacher chuanin aw le a tha e, i kal chhuak nghal mai ang u aw tiin Star Dua Forest Court area lampang panin an che chhuak ta a ni. Yu Ho, Gong Yang Mo leh Dong Ar te hi chu an inpawh tawh bawk a, an titi mawlh mawlh thei. Chutih laiin Wang Chiwar erawh midang puina tak ngial pawh la duh lovin a tawp khawk a lo join a tawng pawh hi a tawng chhuak meuh lo va. Dong ar nen hian an pian leh an hmel vel hi han in ang viau mah sela an mizia erawh a dang hianin a dang hlak mai a. A pawn lampang lan dan atang hianin mi luhlul leh mi induh tawk tak mai, midang te hnaih duh reng reng lo mi a nih hmel a. Amah erawh chu a chhungril lampang hi A lo nem viau thung mai thei ni, kan la hre chho zel turah ngai ang, Yu Ho chuanin a sangha hem pakhat chu hei ei ve rawh tiin Wang Chiwar chu a va pe a, Wang Chiwar chuanin Yu Ho thil pek chu a lo la ve mai bawk a, amah erawh chu an ni ho bulah chuanin a va thu hnai duh lem lo. Yu Ho leh Dong Ar te chu inngheng chung hianin an lo mu thlu. Chutah, Wang Chiwar chu lo ding chhuak deuh thutin, Thil dik lo eng emaw a awm a ni a lo ti. Ral khata mi thil che vel chu a lo feel thei. Yu Ho leh Dong Ar te pawh an lo ding chhuak nghal. Chutiang bawkin, Senior Gong Yang Mo pawh eng thil che nge an hmaah chuanin awm tih hriat tumin Yu Ho chuanin a first soul skills, mental detection kha a lo hmang a. A thiante ho chu a ser zui nghal zat. An hma deuh fe ah chuanin Decade Millennium Solbis, kum singa bawrvel cultivation nei tawh Blue Sea Ape an tih mai chu a lo awm a. He Solbis, Blue Sea Ape hi poison hmanga mi etek leh a bul vela hnim hnah han thunun velah hianin a tha hle a. An teacher chuanin Yu Ho nagin control in kai hruai la, Wang Chiwar leh Wang Dong te tang dun si la, a nung chungin va man ro u a ti a. Gong Yang Mo chuanin teacher kei pawh telin ka va pui ve nge a lo ti. An teacher chuanin lo dang vatin an teamwork tih chak bel a, eng ang nge teamwork an neih tih te pawh ka hmu duh alawm le a lo ti. Chutianga an va tlan phei chu Yu Ho leh Dongar te chuan Yu Ho in tiang a tiangin an bei nghal bian bian. An Solbis bei lai pawh chuanin awm mai mai bik lovin anni pahnih chu thah ngei tumin a lo bei ve nghal bian bian bawk. A hnu deuhah chuanin Dongar chuanin a first spirit ring Blade Wings lo hmangin an hnung lampanga lui lian vak lovah chuanin a tla per ve chhuai mai. An che vel zawng zawng chu Wang Chiwar chuanin pawi tum lem miah lovin a lo thlir char char a. A hnu deuhah an bul vela hnim hna te chu an lo thi sup sup mai. Yu Ho chuanin, Eheu, hei chu Green Poison Mist a nih hi. Kan hip luh vaih chuanin hun rei tak chhung unconscious in kan awm ang. Fimkhur hle ro a ti a. Ice Scorpion Soulbone, Eternal Frozen Domain a lo hmang zui zat. Wang Dongar chuanin Ascend Soul Skills, Light of Butterfly leh Goddess chu a lo hmang zui ve leh zat bawk a. An attack na chuanin an Soul Beast bei lai Blue Sea Ape chu a thi thinrim tawk cheu emaw tih tur hi a ni a, Wang Dongar chu a lo zuan leh ta mai. Chutianga a attack fuh hma chiah chuanin Yu Ho chuanin a First Spirit Ring, Mental attack a lo hmang. Chu thil avang chuanin Dong Ar pawh chu a inthiar fihlim thei a, an bei lai Blue Sea Ape pawh chu a buai ve deuh nak mai. A hnu deuhah chuanin ring tak mai a hramin a bul vela thil awm apiang chu a vei nghal bian bian mai. Yu Ho chuanin kan inhliam palang Dong Ar tlemte han tawlh hnung lawk ang tiin chutia an tawlh hnung chiah chu Wang Chiwar a lo tum ve chat. Soul Beast, Blue Sea Ape, Decade Millennium Soul Beast, kum si nga upa chu amah chuanin a hmachhawn a, a bei nghal ta bian bian mai. Kan sawi tawh angin Wang Chiwar Martial Soul hi Golden Dragon a ni a, Golden Dragon hi Martial Soul chak lutuk tak mai ni. Hetiang anga Martial Soul ah pawh a chak ber ber te zinga mi a ni kan tih ngamna chhan chu Golden Dragon hianin Ultimate Attribute a nei a, chumi a Ultimate Attribute chu Ultimate Strength a ni. Amahin Wang Chiwar chuanin Blue Sea Ape chu a tuk zal ta hnap mai. Yu Ho leh Senior Gong Yang Mo te chu an lo in high five. Chutiang ang bawk chuanin Senior Gong Yang Mo chuan Wang Chiwar chu tihpui ve a tum. Wang Chiwar chuan chutiang lampang chu a lo ngaihsak lo nasa mai. Vawikhat melh zauhin Senior Gong Yang Mo chu a kalsan leh daih. An teacher chuanin, Gong Yang Mo, va ti hlum la, a spirit ring saw va hip vat rawh a ti a. Teacher chuanin Yu Ho te lampang chu hawiin, Huai Yu Ho, control system i nihna angin inbeihna mualah chuanin i teammate te chet dan tur i rem fel tur a ni a. Tuna in inbeih zawh takah khanin Wang Chiwar a chet dan tur i rem fel loh kha. Thil dik niin i hria em a lo ti. Yu Ho chuanin Teacher, ka thiam lo a ni, ka tih hmaih palh a ni e a lo ti. Chutah Wang Dongar chuanin Yu Ho thiam loh hi a ni vek bik hleinem, a ability engmah kan hre bawk si lova, bakah a ni tel lo pawhin kan ti thei reng a lo ti. Teacher chuanin i thusawi chu a dik alawm, Huai Yu Ho nena in combination kha a tha lutuk ringawt. Mahsela hei hi chu team a nih hi team Elite contest hmachhawn tur khanin In lo training hrep tawh a ni lawm ni? Khang atang khanin team pawimawh zia te chu in hre fiah vek tawh a ni lawm ni tiin an ni ho chu a hau ta hrep. Chutah teacher chuanin Wang Chiwar lampang chu kal phei ve lehin chuanin nang pawh Wang Chiwar kha teammate kan tih chuanin thil pawimawh ber chu thawh ho na a ni. Control system in an control hman lo che chuanin hun remchang zuna lo attack ve mai tur alawm. Chutiang a sawi lai pawh chuanin Wang Chiwar chuanin a lo nin hmel lutuk ringawt. A tir lampangah i teammate te inbei lai pui miah lovin ngawi rengin i lo thlir mawl tawp ringawt a. Khatiang kha a nih si chuanin engvangin nge huai hawiin in hnuk dawk ang u aw a tih khanin i va lan leh si a lo ti a. Wang Chiwar chuanin an pahniha an dah tha thei nih chuanin enge inbeihna mualah khan ka va inrawl ve kher a tulna. Chutiang bawkin keimahin ka dah tha thei nih chuanin an ni puihna ka mamawh lo ve, ka bi ru bawk hek lo a lo ti. Amah bawk chuanin ka hmelma te hmaah hianin ka tlan chhe ngai lo ve. A dawtah min awi lo nih chuanin keimah attack turin thu min han pe chhin la a lo ti. A hmasa lampanga kan sawi tawh ang khanin Wang Chiwar hi Mi in duh tawk ve lutuk tak mai ni. Chutah teacher chuanin a lan dan chuanin team work awmzia hi i la hrethiam hauh lo niin a lang. Soul master tha leh powerful tak i ni pawh a ni maithei. Amaherawh chu Strake Academy zirlai ni tur chuanin i la qualified chiah lo niin a lang. Hetiang anga tan ho i zir duh dawn lo nih chuanin inner core student i nihna pawh hi. Ka hlihsak lovang che tih pawh hi ka sawi thei lo, a lo ti a. U Ho leh Dong Ar te pawh chuanin chutiang anga vona a dawn takah chuanin an lo hlauhthawnpui leh hnuhnawh. Wang Chiwar chu rei ve ang reng fe chu a ngawi deuh vang vang. A hnuah chuanin, Aw le, i thu chu ka zawm ang a lo ti chhuak ta a. Teacher chuanin, I thuthlukna kha thuthlukna dik tak a ni. Strek Academy-ah chuanin mimal thil aiin teamwork hi a pawimawh ber a lo ti a. He teacher chhe lo ve zet mai hi Chai Mayor niin Headmaster hian nupui a ni a, Super Grand Solen Master level 95 bawr vel a ni. Heti lai hianin Senior Gongyangmo pawhin a Soul Ring pasarihna chu a lo hip zo ve tawh. Ka ti thei e, Soul Ring pasarihna chu ka hip zo ta e a lo ti. U Ho chuanin Congratulation tiin A va lawmpui nghal vat. Senior Gong Yang Mo chuanin, U Ho, ka lawm lutuk a ni aw, a lo ti. U Ho chuanin chutiang a lawmthu sawi a ngai hleinem. Team kan ni a, kan teammate te soul ring zawn sak te chu kan tih tur ve reng alawm a lo ti a. Chutiang a an ti tih lai chuanin Wang Chiwar pawh chu a lo inngaihtuah ve neuh neuh. Tichuanin a tuk khua a lo var zui a, engemaw chen an kal hnu chuanin Teacher Chai Mai Ar chuanin, Aw le, naute u, Star Duo Forest, Mix Zone kan thleng tawh a, Solbis te pawh a hma aiin nasa takin an hlauhawm dawn a ni. Zan a va luh phei zel chu a him dawn lo va, chuvang chuanin helai hnai velah hianin riahna tur i zawng phawt ang u, a ti a. An awmna atanga hmun hla vak lovah chuanin meichhepin a bul hnai velah chuanin riahna tur puan in pawh chu an kaih nghal a. Teacher Chai Mai Ar chu an awmnaah chuan a lo kal phei. Naute u, vengtu kan indah a, vengtu kan awm a ngai dawn a, a hmasa ber, a chanve chu keiman ka veng phawt ang a, a chanve dang leh chu Huai U Haw leh Wang Chiwar ten an veng ang a lo ti. Dongar chuanin, Teacher, ani chuanin kei ve hi engtin nge ni dawn a lo ti. Teacher Chai Mei Ar chuanin, Nang leh Gong Yang Mo te chu in lo muhil thei ang, naktukah a hranin in veng ve dawn nia a ti a. Dongar chuanin, Teacher Chai Mei Ar hianin Duhsak bik a nei. Nang leh Wang Chiwar te veng turin a dah bik che u a a ti a. U Ho chuanin Wang Chiwar be tlang nel a, thu tha hrilh turin min duh te pawh a ni mahna. Chutiangin thil ngaihtuah tam lutuk duh suh. Mut i kham lo palh hlauh vang e. Mut hma tum hram hram la aw a ti zui zat a. Hun eng emaw chen a liam leh Wang Chiwarin kan hun a thleng e ti thawm a hriat avangin U Ho chu pawnah chuan a chhuak a. Pawna a va chhuak chu Wang Chiwar chu thla eng hnuaiah chuanin amah chauh chuan ngawi reng hian a lo thu. Han inzik mar vel pah chuanin e khai leh pawn boruak chu a nuahbin thla te chu a eng tha hle mai. Chumi a sawi pah chuanin a soul ring pakhatna a mental detection kha a hmang zui zat. Iuhawiin a chhang ei ang pakhat chu a ipte atanga lo phawrh chhuakin i duh ve em tih pahin a pe zui zat a. Wang Chiwar chuanin ka lawm e tih pahin bul deuh tak mai hianin lawmthu te chu a han sawi ve. Iuhaw chuanin team kan ni a, formal deuha inbiak a, lawmthu inhrilh vel kha a ngai kher lo va nia a lo ti a. Wang Chiwar chuanin teammate a, he team ka join tir atang khanin mak tih hmel takin min en hruk hruk reng hlawm a nih kha. In teammate angah pawh min chhiar tel ve emaw ni a lo ti. U Ho chuanin Dong Ar nen hian in in ang lutuk a, chuvang chuanin mi zawng zawng hianin mak an ti a, an hrechiang chak che niin a lang. Dong Ar hianin unau nu tumah a neih loh thu a sawi bawk si a, chuvang chuanin mite hian mak an ti zual a ni. Chutiang angin lo la thutak duh lutuk suh, hun hianin engkim chu a la tarlang vek mai ang a lo ti a. Wang Chiwar chuanin tumah ka mamawh lo ve, Tu lakah mah ka proof kher pawh a ngai lem lo ve tih pahin U Ho chhang pek kha a ei zui zat a. Tui lo lutuk tih pahin an hma lampangah chuanin a theh phei daih zui. U Ho chuanin Wang Chiwar chu a melh rum lutuk ringawt. Wang Chiwar lah chuan U Ho in a melh rum avang chuan a lo melh rum nghal em em ringawt. U Ho chu tho chhuakin a chhang peih kha a va la a, a beng fai nghal thuak thuak. Wang Chiwar lah chuanin Insual i duh em ni a lo la ti zui. U Ho chuanin ril tramna tak tak ang hi i tawng tawh em tiin a lo zawt daih. Wang Chiwar chuanin mi chak chu ril tramin a indah ngai lovang a lo ti. U Ho chuanin ka tet lai kha chuanin ka hringnun kha a harsa em em a, ka nu khanin mi thawmhnaw su leh mi intifai vel khanin min chawm a, eng anga thlasik khawvawt hnuaiah pawh ka ei tur thawh chhuah nan thlasik khawvawt hnuaiah a kut khal lek lek khawpin a chang leh a kut thi phung khawp hianin mi thuamhnaw leh thleng te silin a inhlawh fo thin a, ka puar nan amah rilṭama indaihin kan neih phak tawk. Chhang pakhat chu a ei ai min pe fo thin. Chutiang ang chuanin eng anga hah pawhin hna thawk mah sela, hmel hnui sang chungin hei a lum lai hian ei rawh tiin duat takin min enkawl thin. Ka nu khanin min hmangaih em em a, a sawi fo thin. Khawvela a thil neih chhun ka nih thu hi a tan chuanin rangka chak leh rohlu tam tak pawhin a an lei thei loh rohlu ka ni tlat a ni. Khang hun lai khanin hringnun kha a harsa em em a, mahsela thinlung takin kan hlim thung. Amaherawh chu a hnuah ka nu chu hreawm tam tak a tuar thin tih ka hre chhuak a. Whitaker Duik Manson-a mite chuanin ti duh daihin hreawm tam tak a lo tuar thin. Mihring ang pawhin an treat meuh lo a ni. Chutiang anga ti duhdah leh hreawm tinreng a tawrh avang chuanin a hriselna pawhin a tawrh phah nasa hle a. Iuho chuanin a chhang ken lai chu mittui tla pur chungin a ei deuh tuam tuam. A hnuah chuanin mi hmuhsit leh kutthlak hreawm tinreng a tuar a, a hriselna pawh chuan tlin ta meuh lovin a nunna pawh chu a chan phah ta a ni a lo ti a. U Haw lah chu a insawi lungpuam a, a mittui lah chu a tla duh phian zui. Chutah, a darah chuanin Wang Chi War chuan a lo chelh. U Haw-in a va en chuanin a mitah chuanin mittui hi a lo tling pur mai. A chhang ken lai chu a laksak a, a eisak nghal bawk. A pawn lam lan dan atang hianin pawisak nei lo angin lang mah sela, a chhungril erawh hi chu a nem ru phian kan tih tawh kha. Chutiang anga an awm dun lai chuanin Solbis eng emaw zatin an awmna lampang an lo pan thawm chu an hre thei a. U Ho chuanin enfiah nan a mental detection chu a hmang zui zat a, an thawm hriat pawh chu a dik ngei mai. An awmna lampang pan chuanin Solbis eng emaw zat mai hi an lo kal mek chu niin.